Hei a nu chhungtei nen zanin chu hei kan inkawm a a rawn lut a a inkhawm kal tur tumah an awm si lova thingpui ka lum ang cheng a ti raw kha en chhin teh eng nge tunlai dam tha em? Dam tha bawk lo. E. Ka pum nuam lo. Pum nuam lo maw? Thingpui sen hang kan lum ang chu kurtei nen aw. Chuan tunah hian umm aw khu thingpui sen hang hei chaw ei rawh ka tia chaw ei rawh ka tia ei duh sil thingpui sen hang chauh a duh bawk sia a pum hi nuam lo a sawtah kurtei nen i duh tiraw. Kawttei hi kan la nem aw hemi chhungtei tan hian kawttei tui tih maw umm ka i hmeh zet ang hi aw kha leh ila aw a nawi deuh tawh anih kha tiraw nawi deuh tawh maw lo ei rawh lo ei rawh khan thingpui sen hang ka rawn eng lovang aw umm. Khawilai a dam leh kha thingpui sen kha in rawh thingpui sen hang khu in rawh in rawh in rawh e hlim e in in la i dam sawt sawt mai dawn lawm tu pa ka ngai a. Thingpui kha in la i pumna zawng zawng a reh vek mai ang aw. Tumah an awm bawk si lo va tiraw khan in zo la inkhawm rawh aw. Umm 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 pawi lo pawi lo duh tawk mai ang aw khan in la i pumna zawng zawng dam vek mai ang. Chaw te i duh em? I chaw i duh phawt chuan eng nge chawhmeh i duh i ei chak ber? Ka lo siam sak vek ang che aw. Umm awle.